lo kal zawng zawng te Lal Isua Kraws ah chibai ka buk cheu a. He inneihna hun lo thleng tur hi i kan nghah hlelh em em a, a bik ring keini chhung phei chuanin kan nghah hlelh rual hianin a chhungkuang zawng phei chuanin A nun hi ai mah khanin kan tuar ngei maw ka tia. Kan kan hmangaih sang an hla thlang hlai thlang dawn nia a rawn tia hei mopa thianpa hian enge ka thlan ang aw ka tia. Hetiang mi ah te hian hla hi ka thlang ngai lo va, ka la thlang ngai miah lo va. Mahse hla thlan awm ang deuh kha kan ngaihtuah leh chiam a enge nia aw pa zawmna ni ang te chu ni seng chuan I ho pai malsawmna dur tih vel te kha a nia ka tia. Marawh chu ka thinlungah hian la awm sa hi a awm a, kan vengah pawh ka la thlang lo va, ka la thlang hman lo a, mahni zanah keimah ngei hianin ka tawh ve avang khan. Hemi nena Bible chang rawn chhiar chhuang khan Thuthung kha lo pawisa ang che, lei hmun thim lai te chu nun rawn lain a khat a, a ti a. He Pathian thuthlungah hian kan awm tawh lo vangin nun rawnna hian he pa thlan te kan khat vek tawh a. Mi nun rawn hian min bawi tawh a, vawiin chuan kohhran thuhlung hi ni tlat. Vawiin hian rawn kal te pawh hi inneihna hmanga lo kal kan ni mai lo a, Lalpa hnenah thinlung tak taka kan kir vek hi ngai tlat mai a ni. Nang leh kei kan kir lo vang hian kan unaute hi an mil zawih zawih tlat mai. Nangmah pawh kha engtik nge i awm dawn a thiat miah lo. Chutah mahni zana Lalpana min rawn kohnaah chuan ka hming ngei hian min rawn ko lawl lawl a, kei pawh Lalpa hnena kir turin kan kir ve mawlh mawlh a. Ka thinlunga la rawn lang chu Tawtawrawt a lo rik hun chuan lei leh van an tlan bawk ang. Mitin amah haitute zawng chuan koh luihna ri an hria ang. Vawiini hian hetah hi Babulon mi tan ka lo ngaithla thin a, Kohhran Thianghlim Lalpa thlan te tan hian ka lo sa thin miah lo, ka tan hian ka lo sa thin lo a. Nimahse, vawiini hian koh luihna ri kan hriat hma hian Lalpa thlan te hi Lalpa hnenah khan kir a ngai tlat. Koh luihna ri hi e a rawn ri tan tlat hian ka hria. Hun hnung hi a rawn inher chhuak mek a, tunah pawh khawvel inlum let te kan thlir phei chuanin engtikah nge khumi Domo Group hunah hianin Temple hnung hi an din leh dawn tih hi khawvel hian a thlir thup mai ni tunah pawh hian. Chuvang chuan vawinia kan unaute heti em em Lalpan min seng sak pawh hi nang leh kei hi toluina ri hi kan hre mek ni hian ka hre tlat mai a ni. He lah hi pawn lam mi tan vawiin hian i sa lo ila, vawiin hian nangma tan ngei khan lo sa ve mah teh. Kei pawh he lah hi mahni zah chu keimah tan hian ka sa amaw? Kohluihna hi ri hi e kan hre tlat alawm Lalpa thlan ni hian Ho kan sa vai hian e i kir leh tlat ang u Hei hian a thu chhungah min ko a ni Nu leh pa inti nu leh pa tak tak a lai inchhum tum miah lo te kha kha Pathian thu chhungah i awm reng em le Thalai tih turah hian kan dah tawh naupang tih turah hian kan dah tawh engkim hi e pawmzamna hian kan awm vek tawh Kohhran Thianghlim hi. Nimahse vawiin chuan Kohhran Thianghlim chu a chhuat ngai a, a thinlungah a lan pan ko leh ta. Ti suh ti rawh min tih zawng zawng hi a van a nasa lo asin. Nimahse nang leh kei chuan kan zawm thei thin lo. Vawiin chuan e Lalpa i duhzawng ti turin ka lo kal e. I chakna zawng zawngin, i rilru zawng zawng, i thlarau zawng zawngin vawiin hian Lalpa kan fak dawn lo a mi. Lalpa min ko nei e, a nas a na em em. Chuvang Zoram tung leh vanga Lalpa thlan hian ho Lalpa hi e, i han ve leh tak tak teh ang khai, a thuthlungah hian i han kir leh tak tak teh ang. En rawh chhum zingah lo kal misual tan a tinu kha tih kha Lalpa ropui nan kan thlang e.